Swachh Bharat Mission Gramin hnuaia Plastic Waste Management Center Green Heart SP10 kumin August nilia changkhan Serchhip khawpui le chhhehvel Bawlhlawh te chu lakkhawm chanin awmze nei zawkin an thlir hran le hnuah chung Bawlhlawh chi hrang te chu hmundangah company raw material atan an hralh chhuak le dona Bawlhlawh chi hrang Green Heart SP10 an sawngbawl le an hmalakna te kan thlir ho dona ni Tại Solid Waste Management Center hi cái ni Green Heart SP te hian August nili changkhan kan chana chuan voi li thleng hian ti hian chol lowin kan la thok ve mop ani Green Heart SP manager kania Samuel monpui kania chuan hetlai Green Heart Solid Waste Management hun pui hian ti hian Bawlhlawh hi aron lut thla chuan kan huang hian hetlai kan segregation point ani ta hetarang hian Bawlhlawh hetai hian plastic te thlir te thomhnaw te chi hrang aron lu ta kha an mani hian an lo thlir hrang le ta he ta hmun pangai hian an da khom ta chuan hei tian Bawlhlawh phur motorin aron la lu ta chuan hetlai hi kan segregation hall ani ta heng howi kan segregators ten ni ta an ni hian Bawlhlawh chi hran parcel plastic sarang akal na tur hran par thewan lo da an ni hian an lo thlir hrang veka chumi zo chuan an thlir hran hi a thenin so tlam kan building chung lama hian an thiar lut ta chuan akal na tur thewa a hmun hran ti hian an da ta he tlam a pi bera hian khawpui le kha lampang chi ania chuan a dot tu hian bottle chi hran an da le chuan a pi hian plastic te ma khong lampang kan da khom le ta chuan he tlai a khur a pi lampanga hian thir da na an ni le a chuan a pi le hian thermocol te pheikhawk chia kan ti te kan da le a pi le son glass bottle te TV chia glass ke thei chi hrim kan da le ta chuan he tlai hian thomhnaw ti hian a hran thawin kan da ni kan pai na lo bel le anga hi kan baling machine ania quintal khat bor vela bel theya hi lekha te sarangte bottle te thomhnaw te hi kan bel veka muk dewin baling machine a kan da kan bel hnuah hian ti hian pon lama te le kan sai chung lama te kan da le ta kan huang khan hei plastic khatiang a khong chiu ka chu shredder a kan bar lu ta ti khan engting ka sai noi de win ron chuak ta ti khan kha an ni hian tuirial lamin min lak sak don tho ani an mani pon motorina aram phur lu hi ta kan segregation point a hian kan segregators te an lo khoi thina Serchhip bi ka hi chuan azia vio ma se thingtlang lampang atang hian du ai Bawlhlawh hi anon pai pol deuh thina wangin kan hathok tu te tan har sat na min siam hnem deuh hlek thina a troi thei lo pai nia a troi thei hi atam tak an on pai thina wangin hei kan hatho hi atimuang em a chuan syringe kan ti ang reng man to sa he tiang te hi a om le nuai thina hoi takin mi pui te po alo thir tu te po Bawlhlawh kan thlir na konga pangai taka thataka milo in lama milo thlir hran sak turin kan ngen non le ngal cheu ni bok ro se hei hi diaper te enge meche sanitary pads kan ti te le khatiang Bawlhlawh lampang chi hetlai kan thon chu alo tur chi hrim kan incinerate na turan ta hian khu ommi alowin a ural vek dona chuan a vap kha heta hian ei ti hian a vap hi ron chuak don ta ni chuan a vap hi nakina te pokan la en thonga heta hian khur kan neya chinai nen kan sawngbawl anga lei tha siam nan kan hmang le dona nakina hetlaya kan segregators tena Bawlhlawh an thlir hran to ka ti hian baling machine kan bel to ho kan raw material ho tu hetiang ho hi ni ta damdoi bur te a hranin chuan polythene kan ti sarang ang chi te heng ho hi a hran pain kan bela chuan plastic bottle chi hrim ang chi te a hranin tiang kan bel le ta chuan thir te chuan bong hu te bom ang chi hetiang ang chi te a hran vekin hian a hran thewin kan bel zel ta ni he time hmun a hian Green Heart SP a hian staff hi somli kan oma
chuan jing dar kuale chan ve teng kan chana tai dar nga thleng hetlai hmun ah hian hna kan thoka Sunday ti lawai chuan inrin ni thleng hian thotan atanga inrin ni thleng in hna hetlai hmun ah hian kan thoka ni tui rial lama putha zualate anni putama tui rial lama kan ho tu ten amuna miron lak sak dona parcel hi kg a chenga in miron lak sakanga chuan plastic bottle ho hi kg a chengli katiang khan a ret than than in miron lak sak don ani anni hian chuan tlema atam tham dewa ngai wangin tu nai Bawlhlawh hi kan nga lutuk to thawa ma se an hralh chuah tham trip pa ngai tak tak ala om lo wangin I quintal somri atang quintal za thin huna miron hril zel don ni antia an ni lampang hian miron lak sak zel don ni chuan etlai keimani kan solid waste management center emi kan hmun pui hi kong hi du thu sam lo khop me motor hi abik takin motor pali kan neya four wheel pakhat chaw kan nei wangin har samna lian tham lutuk chu kan tok lo tun theng ma se nya hetlai kan mun kalkong hi du thu sam lo khop me kalkong a hem boina tam tak kan tok thina achang chuan atang puin ani zawk ang ru tu yetlak lek chuan kan in nor amo kan in hnu chhuak te angai thina wangin hetlai kan Bawlhlawh paina mun hi apoi mo sia kan kong hi du thu sam lo khop me tu na ri hi chuan ke hi nunui kan ya Greenwood SP director kan ya hemi Bawlhlawh sawngbawl na hmun kan ti du na chan po hi Serchhip district apuma awmze nei zawk Bawlhlawh sawngbawl kan lo du wang khan ya tuna hian August nili tangkhan business kan start a Serchhip khopum chuan kan la khoi lowa new Serchhip hi kan khoya khu chunga chuan district pum thingtlang zong kan khoi tel boka ke mani kan business a hi chuan in har sat na hi kan la nei lowa akal kong approach road le segregation at source ti lo hi chu business akal tluang segregation at source and so hianin I sarkar lampo hianin an thei to pin I gram sabha ten nei puya tlang awa te pokan han awa ale kha lampon kan hanin shila ma se heta khoitu te tan hian achang hi chuanin Bawlhlawh run lu dana hian atilo pol hi kan lo om le thina khanga khanin an mani ta na khoitu te tan hian a ha thlak ve lutuka puitling ek in fun thalo syringe pan to sa HIV positive aninge ni lo ti po shiat lo chuan enge hazardous waste hlom deuh kan staff te ta na khoi hlom tur ang hi atam lutuka hei hi keimani a chuan a thei chuanin tan lak ni le thei se awareness chungchanga hian hei hi chu keimani private na kan ti thei lo pon a sarkar lam hian khongin arang lamin min lo ti sakse ti kan request